Awle hei tuna kan en ho tura chu chhandamna chang lo ten an thih dawn a an thusawi rapthlak tak tak te tih kha Mister M channel hian a channel ah lo dah a chu chu kan thiam ang tawkin kan react ve dawn a ni. Mahse zawng zawng kha chu ka lo tawng dawn lo va, a kha tawkin ka lo tawng dawn a ni. Chuan kan thlir ho ang aw. Ka channel thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibei vek ule. Ringlo mi kan tih te leh ringtu tam tak chhandamna chang si lo te pawh ni ang chu. An dam that laia insawi pawr em em, mahse an thih dawn darkar a mang ang leh thlabar em em si te hi i lo hre ve tawh ngai em? Mi tam tak chuan an thih dawn An la tawng thei lai hian an kalna tur an hmu lawk thin a, a thente erawh chu tawng chhuak thei tawh si lovin an insiam chhia a, then tawk tawk chungin hreh tak leh duh lo tak chungin an liam thin a ni. Ka thih dawnah ka inlam let mai ang titute hi an tan simna hun kha a liam tawh miau a, hremhmun kohna lamin a ai peih tawh si a. Pathian khawngaihna in a bik taka chhan chhuak hlauh te nih loh phei chuan thih dawn darkara inlam let a pian thar hi a theih mang loh zawk a ni. Dam that laia Pathian ngaihsak lo na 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 chu thih dawn darkara mang ang leh hlauin he khawvel hi an lo chhuahsan fo thin a ni. Awle, Pathian ngaihsak lo, mahse an thih dawn darkar an la tawng theih lai si a, an kalna tur hmu lawk a hlau leh hre em em te thusawi hi i lo thlir ho teh ang. Pakhatna, Voltaire. Voltaire-a hi France mifing tak leh khawvel pumina a hriat lar ziaktu hmingthang tak a ni a, mahse ring lo mi a ni. A thiamna te chu ringtute beih let nan a hmang thin a. Isua Krista hi mimal takin a hua a, a anchhia te pawh loh hial thin a ni. Voltaire-a chuan, Tun atanga kum sawmhnih ah chuan Kristianna hi a bo tawh ang. Ka thuziak te hian heng Isua leh a zirtir 12 te din sakhua leh an zirtirna te hi a thiat vek dawn a ni, tiin a uang vel a. Mahse a thih hnu rei lo te ah chuan a chenna in ngei mai chu Bible dahkhawmna kutdam atan Geneva Bible Society in an hmang ta hlauh zawk a ni. Voltaire-a thi tur awm dan chu Amah enkawltu nurse chuan rapthlak a ti hle mai a, Europe rama hausakna zawng zawng hi nei vek dawn mai la, hetiang ring lo mi thi tur hi ka hmu tawh lo vang, a ti tawp mai a ni. Amah enkawltu doctor pawhin Voltaire-a thi tur thlabar leh lungngai au aw chu ti hian a sawi chhuak hial a ni. Doctor, ka nunna hi thlaruk min pawh sawisak theih chuan ka neih zat ve ka pe ang che, a ti a. Doctor lah chuan, Rei dam tawh dawn hleinem, a lo ti mai si a. Voltaire-a chuan, A nih chuan hremhmunah ka kal ngei dawn a nih chu. Aw Isu, aw Krista, ka hnungchhawn Pathian chuan min hnungchhawn ve ta. Thlaruk tal dam leh thei la aw, ka neih zawng zawng pawh ka hlan vek tawh ang ti vawng vawng chungin a thi ta a ni. Pahnihna, Thomas Paine. Thomas Paine hi American rama ziaktu hmingthang leh ringlo mi, nasa taka Bible sawi chhetu ni. He pa hian a upat deuh hnu, mahse a rilru la fim laia ziah, amah ti hmingthangtu ber lo ni ta, The Age of Reason tih a ziak a. Chu lehkhabu chu Bible sawi chhiatna hlir a khat a ni. Kum sangkhat zariat pakua khan he ringlo mi Pathian hmusittu hian lungngai leh mang ang tak chungin a hun tawp a lo hmang ve ta a. A thih dawnah chuan kha The Age of Reason bu kha tihbo leh theih ni dawn ta se, ka neih zawng zawng ka hlan phal ang. Aw Lalpa, min tanpui rawh. Umm. A pui khawp mai. E hei damlaia i Pathian hre lo tam tak kan awm a, aah Pathian hian min hre ve em tih kan ngaihtuah lo va, aah Pathian te kan han sawi chhia a, tin aah Bible thu hrim hrim te kan han sawi chhia a, kan han hal thin a, hei hi Pathiana kan inlam let a, kan sualna te sim a, kan hawi let a nih loh chuan kan chan tur kha rapthlak em em mai a ni. Chuvang chuan pawimawh berah chuan kan dam lai hian kan Pathian tawk tur hian kan inpeih em? Keimah leh Pathian inkar hi a fel em tih kha kan inngaihtuah phawt a ngai a ni. Aw kan en leh ang. Isu, min pui lul rawh. Aw Pathian, hetiang khawpa tuar nasa tur hian Eng thil nge maw ka lo tih tak mai le? Diabola hian agent a nei anih ngai chuan keimah ngei hi ka lo nih hi. Ka zam a ni Lalpa, min awmpui rawh. Pathian a awm lo tih ka ziahna bu kha lo chhuak hman lo se ka va ti em? Isu, min thlamuan turin naupang tal min pe thei em? ti chungin a hring nun chu a lo tawp ve ta a ni. Pawi khawp mai. Pathumna, Sir Francis Newport. Sir Francis Newport hi English politician lar tak leh The Merchants of Wales Council member ni bawk, England Parliament member, MP, ni bawk a ni. Sir Francis hian a thih dawnah ti hian a sawi a, Pathian leh hremhmun a awm lo tih sawi tawh suh u, a awm a ni. Chutah chuan ka tawlh lut mek tiin hlau leh mang ang takin a thi a ni. Palina, Thomas Hobbes Thomas Hobbes hi English philosopher lar tak niin Oxford University-ah Literature leh Mathematics-a graduate ngat a ni. Tin, Thomas Hobbes hi Pathian awm ring lo, atheist, niin Leviathan tih lehkhabu a zia atanga mite hriat lar leh hmingthang a ni. Ani pawh hian a hnuk a chah dawn meuh chuan Thei ni se, ni khat chiah hun nei lei la aw, ka inngaihtuah chiang tawh ang, tiin a kalna tur hmun chu hre em em chungin a pan ve ta a ni. Pangana, Sir Thomas Scott Sir Thomas Scott pawh hi English politician lar tak leh England Parliament member, MP, a ni. Tin, Thomas Scott hi Pathian awm ring lo ni mah se, a thih dawnah meuh chuan ti hian a rawn tung chhuak a. He dinhmuna ka awm chiah hian Pathian a awm tih ka hre ta, mahse hun a awm tawh si lo, tiin lungngai takin a thi ve bawk a ni. Parukna, Robert Ingersoll Robert Ingersoll hi The Great Agnostic tia hriat lar, American ukil, ziak mi leh thusawi thiam tak a ni. Ani hi sakhaw nei lo niin sakhaw nei lote dikna chanvo au chhuahpui a humhalh tlat tu a ni. Mahse a thih dawnah meuh chuan ti hian a rawn tawng chhuak a, Lalpa, he hremhmun lak atang hian ka thlarau hi chhandam rawh, ka kang ral mek a ni, tiin kum sangkha zariat 90 pakua khan. Umm. Pui thin. Ih kan dap lai chuan hun tir ka sawi ang khanin ih Eng nge Pathian hi kan hre lo em em a, amaherawh chu natna khirh khan tak tak ina min tlak bawk meuh chuan ih Pathian hianah ngaihdam kan dil leh thin a, kan sim tak tak a nih si loh phei chuan kan chan tura kha rapthlak a ni, hremhmun kha a ni tawp mai a, chuvang chuan keimahni helai ih tuna ka lo react na chhan pawh hi min lo thlirtu zawng zawng te khan ngun takin in ngaihtuah ila ih keimahnia siam that ngai eng nge siam that ngai ka neih tih kha in ngaihtuah hram hram ang u tih kha ka lo dah chhan kha a nia hemi ka channel kal tlang hian ih insiam tha tur khanin kan sawm duh bawk chu a ni aw kan lo en leh ang kan lo en chhunzawm leh ang. A chatuan ram tur chu a lo pan ve ta a ni. Pasarihna, Cesare Borgia Cesare Borgia hi Italian hruaitu ropui tak a ni a, Pope Alexander pangana fapa a ni bawk a ni. Italian War lai khan Milan leh Nepal te chu a hneh a, hruaitu ropui tak mite ngaihsan rawt tak a ni. Chutiang khawpa hruaitu huaisen ni mah se, a thih dawnah meuh chuan engkim ka mamawh ka nei a, mahse ka thi dawn a, thlamuanna reng ka nei si lo. Ka kalna tur hi a va thim em? tiin a zam chhe nasa hle a ni. Pariatna, William Pope Sangkha zasarih 97 a thi ta William Pope hi sakhaw thil reng reng hmusittu a ni a. Bible tinawmna a pawh thler vel te kha nuam a tih zawng a ni. Mahse a thi tur erawh a zam kher mai. A thiante pawhin a thlaphang au thawm chu ngaihthlak hrehawm an ti a ni. Pope-a chuan ti hian a sawi a, Simna hun ka nei thei tawh si lo. Pathian hremna hma bakin ka awm ringawt mai anih hi. Khawngaihna hun ka tan a liam tawh tih ka hria. Chatuan hremhmuna ka tla hlen tur mawlh mai hi. Aw, hremhmun bak chan tur ka nei tawh lo maw? a ti chuai raih mai ni. America rama scientist pakhat pawhin a kalna tur chu a huphur lutuk a, lungngai leh mang angin a rum a. A mutna khumah chuan a pa chuan, Mama, lungngai suh. Tu pawi mai sawi hleinem, tiin a va hnem dawn dek dek a. A ni dam lo thi tur chuan vin zet hian, Ka pa, min bum turin lo kal tawh suh. Hremhmun a awm lo tia min lo zirtir thin kha. Ka tan bumtu leh hmelma lian ber i lo nih hi, a rawn ti fiak thak mai a. A pa kalsawn hnu chuan, Aw, hremhmun hi ka lo nuihzat vel thin a, tunah zet chuan hremhmunin min nuihzat let ve ta, a ti hlawk hlawk mai a ni. Kan zingah ngei pawh hian chhandamna chanchin tha duh tawka ngaihthlak tur nei, mahse ngaithla duh lo, Pathian pawh ngaihsak chuang lo, tisa chakna ringawt thla hlel a, nun hmang lui tlat te zingah hian hnukchah dawna thla phang fe fe kan awm ta nuk mai. An hming hmer erawh chuan tumah sawi lo ila. Mithi vui ni khuaah Pastor tan pawh tawngkam thiam a ngai dawn hle mai. Duhsak avanga vanram kai tura tih ngawt chi ni si lo. Chuvangin, ngaihtha taka kan thlah liam te zinga tam tak hi chu hremhmun kawngah an kal dawn tlat mai ni. Kan inlam let lo a, chhandam kan nih loh chuan kan hmabak ngei ngei tur hremhmun rapthlak tak hi hriatchiana a pumpelna kawng lo inkawhhmuh hi Pathian atanga chhuak hmangaihna leh duhsakna lawmawm a ni. HIV laka inven dan tur te, TB natna laka inven dan tur te leh a hlauhawmzia te chu kan khawtlang dung tluanin tlan pah pawh chhiar theih turin kan tar chei chuai hlawm a. Sikret bawmah tak ngial pawh a hlauhawmzia ziah lan vek a ni. Chutianga fi. Umm. Khati chin kha ni sela a tha khawp mai a, tin keimah hi hei Ih hnathawh kawr nen tlawm a ka ram kal a nia umm ka chawl a tichuan hei ka rilru a lo awm ve a ni zan atang tawh khanin sawi ang khan ka lo dah chhan ka lo react chhan chu hemi ah lo ngaithla tu te ah Mister M channel ah hian chuanin en tur chu awm tho mahsela ka react ve duh hrim hrim a ih a tha ka tia Pathian ring lo mite Enge an thih dawn a a hrawm an tih zia kha in lam let a theih tawh si lo va, chuvang chuan kha kha milo thlirtu zawng zawng te khan in lam let nan kan dam that lai hian Pathian hi ber hram hram ang u tih kha ka ngen cheu ni e. Aw ka channel khawngaih taka milo like sa milo subscribe sak theuh tur khan ka ngen cheu ni e. Ka lawm e.